chibai ule vawiinah hian hei Piseni te in Mission Vengthlangah kan awm a hei cactus te succulents te house plant te leh pangpar chi hrang hrang rul lei te a nei a heng pangpar collection hi in lo thlir ve atan hei kan rawn chhawp chhuak a ih in lo en theuh dawn nia. Helaiah hian rul lei kan hmu a rul lei hi hei chi hrang hrang a nei a heng ho hi engtia upa tawh te nge niang u chen. Umm moonshine tih te a hming hi hei whitney aw a hming hi chu kan hre kim vek thei lo te han en hrim hrim ila hei hi wellfin bantles tih te ho te golden flame eh hei hi anih hi fernwood chu hei hi rhino kha ning ka hria hei pui hi rhino hei hi a le vang khawp mai hei hi francisci a heng hi hei eng nge a ni kha kan theihnghilh thut kha aw siam silver. Hei lady charm tih te pawh kha ang deuh tiraw umm hei hi wendy wendy's gold an tih in ka hria chuan hei hi nalh lutuk umm rawk zet umm hei hi. Honey ice wheel an ti in ka hria hei hi nalh lutuk hei hi a hming hre tur hi chuanin chhinchhiah ve deuh thlap thlap hi a ngai a tek aw tek te dah a maw khatia tih kha a ngai a. Rulei hi. Nisa lem loh ah pawh hian a tha thei em em mai a nisa hi an dawn pawh hianin an awm thei tho a pangpar enkawl nuam tak pangpar hahdam tak chu ni ve a ni. Hei hi hei string of dolphin a nia a upa tawh khawp mai hei a uai hei. Mawi lutuk mahse hei milibak ka hmu ve tlat hetah pawh hian aww succulents ho hi hrikhin nei ve duh lutuk chuan hei hi lipstick lipstick an ti an tia mi kha heng hi lipstick plant mawi lutuk hei hi chuan helaiah hian hei a. Senior deuh deuh ka hmu a hei heng te hi aloe aloe family ami niin ka hria heng te pawimawh heng te hi mawi ania string of button te an tiin ka hria tiang hi white ghost te saw lian bem bem chuan heng hi gasteria. Vai ho hian an ngaisang a nia tiang ho hi chuan heng ho hi nia a vai chu an ram hi an lum a maw hei hi Victoria a aw a ka ve eih Queen Victoria hming chawi an an phuah an tia hei hemi ang bik hi maw Victoria a mum tha pal pal football tiat hi ni thei tiang hi maw. Ka ka lo hriat ve dan mai mai chuan agave ho hi an par a vawi khat ih an par hian an thi ta vawi khat chiah an par a mahse khami an par khan chuan no tam tak an chhuah pui thung ta maw ih century plant te pawh an ti ta kum za te an dam thei ta hei pawh hi agave tho hei hi ih eng nge a awi a hming hi ka theihnghilh leh thin a a ke pawh hi. Hei pawh hi a naute. Hei helaiah hian white ghost kan hmu a hei hi hei a turu bem bem a nia white ghost he hemi tiat ni tur hi chuan a len ve a upat ve fe a ngai chuan hei ka kut atang hian hei cactus hei hi eng nge hming kha cactus ro ro ah eh luliana te kan ti mai mai a hmanah khanin. Fair velah te khan i tel i tel pui tawh tiraw aw a bawn a bawn a nia hei a hling atang te hei turu lutuk hei phei chu a ain la lian leh zual hei ka kut atang hian a size hi hriat theih ang hei hetah pawh tah pawh a ropui ro ro hi a tling ngawih ngawih hetiang cactus lian hi chuan a dawt tlar kan en leh ang hei heng te pawh khat tet tut mai hei hemi fate ho hi mi eh a hran pa theuh maw. Kan tlu palh anga kan beng palh ang tih va lo awm ve aw aniang a hriam em mai hei te hi nalh hi le hei a zik te a details a mawi lutuk umm hei. A hming hi tun hma kha chuan ka cactus buaipui lai kha chuan ka hre ve a ka theihnghilh tawh hlawm a ni aw hei heng te hi nia memory hi a tlem tawh lutuk a mahni birthday pawh kan hre tawh lo a nia ngaihna hi a awm tawh lo a ni hei helai mi te saw a mawi tawp e khai engmah hi ka hre thei tawh lo hei hi ih eng nge ni kha. Kri aw putara kan tih thin kha nia aw hei hmul chhup mai hei hei pawh chuan hei hei hi a bawn leh bawk a heng te hi. Turu tawp heng te hi a par ngun tawh ngawt ang hei pawh hi hei a zik atang khuan maw umm mawi tak a ni chuan hei hi pailia pailia peppermoids an tih kha ania hei hi sap ho hian an duh khawp a maw umm an ngaisang a bak hei a sirah te hian no hi a rawn nei a. A hnah ringawt pawh hi a kuang atang ten a propagate theih ta heng ho hi hnah te tha lutuk heng hi chuan hei hi ka la la lo bawk hei hi a neih thar leuh nung tha lutuk lo ania aw hei hi agave ih compacta ih white rhino a ni hial lo maw hei hi ka tia hetiang vel chu a ni. Chuan hei hetah hian wentlandia hei ih syngonium tho a hanging plants ho hi heng te hi dangdai lutuk ka la hmu ngai lo reng reng hei hi aw hei mawi lutuk heng te hi hei. An pian hian mahni tawkah hian an mawi theuh. Hei phun nun phun dar an chak lutuk a ente zung an rawn kai a hei aw chuan hei hi hei hi eng nge hawia a ni em? Aw umm umm. Ani hi chu pangpar hming hi hre thei reuh riau lawm hei heta pawh hi a awm a. A pui bum bum lutuk heng te hi hei a lian bum bum lutuk thil hi u seni chu thil hi nei upa hlawm a thil hi cactus te hi an senior tawh a hei hi a hlut na ania cactus te phei chu an upat hian an mawi. Ngawih ngawih mai a ni te reuh te te ai chuan hei heng te pawh hi haworthia hei a khat tut mai a mawi lutuk hei taima tih hi a hriat a nia kut hi awl lo tih a hriat helaiah hian hei cactus chi hrang hrang aw he a chhe lo cactus hetiang te an ni tur chuan maw an upat ve fe kha ang a. Umm kan ram boruak nen ruah tui kan ngah sia maw kan. kan hah. Tun ang reng, tun ang reng te chu ni se thu hran. Aw, thal lai ang hi chu Hei ni tunah se. pawh tiang an rawn no nalh anga thalah rawh in an ti huh leng a ni sat loh chang an awm anga an lo tawi lei hrem. Ka ho kha chu chhel deuh ho tawh. Vairam te ang khawlum angah lah khuan an tha leh thei mang bawk si lo a, an buaithlak ve em mai. Heng te hi mawi mawi kan tih thin zia kha pi eng nge kha pink lady a mi ka tih ang vel kha aw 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 eh aw kha lai mi kha pink lady e an rawn thai a. Hei lady slipper tawh hei hi ui a mawi lutuk e teh aww mawi tuk hei hi a hming kan hre chiang lo a a nalh khawp a hei aw succulents succulents ve tho chu a nih hmel umm chuan helaiah hian calathea Orbifolia hei maranta hei hi mau a ang khawp mai a hming ka hrelo hei hi awi nalh lutuk a tla ser a collection hi a mawi tham a nia hei variety hrang hrang a hrat a hrat ngang hi nia u seni hi chu pangpar lam kan hmahruai. Hi a ni ve tak meuh mai hei hi ih ih eng nge ni kha ehh snake eng nge ni calathea tho hei aglaonema aw heng ho hi kei hi ka enkawl thiam vak lo va ka ti tha thei lo Thailand te khawchhak lam ho hian an nei tha thei khawp a umm hei hi Jose Bueno an tih heng ho hi philodendron family tho a la vang ka nei a mahse ka ta kha hetiang a var lai hi awm vak lo maw hetiang deuh hian mahse lian a hei hi aw a la hrim hrim ang heng te pawh hi a nalh a nia hei. A design a hi nalh tawp heng ho chu lipstick te an ti in ka hria hei hi nalh bawk a a la te deuh na a sial umm umm ah sak Heng hi enge i tih chiah chauh khu heng ho hi e e heng ho te hi agave ho aw victoria te oi a sial hlawm lutuk. Hei helaiah hian succulents hei heng hi eng nge ni kha awi hming te hi ka theihnghilh tawh aw aw flapjack sak ka saku tawh lo lutuk a ri hming te hi ka theihnghilh tawh alawm awi ha heng te hi a colour a hmu chhuak tha tawp a rawn chhuak tha tawp ni a duh ang a hmu a nih hi umm. Hna tam dawn em mai tiraw chuan helaiah hian hei heng ho hi a awm a hei aeonium ho kha a ni maw hei inchung lawnna hmunah pawh hian tihian Huseni hian a dah a hei chiang deuhin han en ila ang hengtiang te hi hmun. Ti hek miah si lo an ti hian inchhungah house plant a dah ta chi hrang hrang in thlir chiang leh teh ang. Tunlaiah hian house plant hi kan intih hmuh a umm hei hi hei pothos aw neon an ti hei hi hei scindapsus maw umm. Aw hei hi silver sword umm pothos tho hei hi marble hei hi nalh lutuk hei hi umm aw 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 rafidofora an ti aw chu in ang ta. chuan. Hei hi spider plant hei no a nei nasa lutuk mai eee a chhang chhe hle mai a nalh lutuk e hei idea tha tak a ni ti hian hmun hmun ti hnawk si lovin khulai khu lam living room atang khuan tikhuan an rawn hawi chho leuh an rawn hawi chho anga an thlir anga maw a hahdam dan tur hi mitthi maw. Sap ho style in hei an toilet chhung te pawh hi hei a nalh khawp mai sap ho pawh hian an toilet ah te hian an dah nasa thin a an ni pawh hi hei plant lover dik tak an ni. Chuan hetah hian hei u Seni te varanda lampang kha a nia hei a cactus te hi an upa tawh tlang a ni. Kukukukuk a hmel a tha anian zawhte hi umm hei monstera eh hei philodendron hei brazil te hei nei tha tawp. Chuan hei helaiah hian heng hi eng nge kha u sen monkey tail aw a in hei ka khawih ngam lo a hling hi a hling pawh a ni chiah lo tiraw hei hi aw pui bum bum tawh e an upa tawh tih hriat khawp mai. Hei veranda lampang pawh ti hian hei a dah uai fer fur hlawm mai. An ni hi hei piseni te ho ang hi cactus and succulents lama kan hmahruaitu te an nia mizo ah chuan a nei hmasa pawl a ching hmasa pawl an ni an ni ho hianin hma an hruai a. An ni zarah hian ti hian kan intih hmuh chho ve zel a intih hmuh tak tlak tak pawh a ni inchhung a chei em mai umm tikhan ka channel te min lo ngaihhlut sak tih ka lo hria a hei kan lawm em em a ni vawiin nia leh piseni te hmel te kan hmu thei a hetah pi Mary pi Mary pawh kha lo bye bye se la umm a tawp nan in za vaiin hmang tha vek. Ule.